Ole, Zirlai Naupang khanin solution chungchang kan zirra. Tuna chuanin buena kan zirle turchu solubility tite unit of solubility tite concentration tite ani anga. Paul ko Zirlai science bua textbook khan keuta ula phek number za somli parukatanga za somruk pakhat kar kha kan zirturani tikha lo seta ila pe za somli parukatanga za somruk pakhat amaro chu za somnga pakhat atanga za somruk in kar kha kan zirkan don ani solubility atangin kan tananga hetila hianin solubility antihan ta hen asil fiana a omta a enta ila uluk dewin ai athu hitle min a har sa deu wangin hria thiam anga e dewani solubility kan ti chuan maximum amount of a solute that dissolve in a given quantity of the solvent at a constant temperature and pressure tini temperature le pressure pe ka khan e solvent a solute atam the ang ber a dissolve the na point kha solubility anitani solubility kan ti chuan pressure le temperature pe ka solute kha solvent a atam theyang ber a dissolve thei chuan chu solubility ti anita a no chuan unit of solubility a omle ta a unit of solubility a chuanin solubility engangin nge alan chhuah tir ti khani ai kan suidan tura chuan solubility chu a mass of solute dissolved in 100 grams mass unit of solvent resulting into saturated solution tinia saturated solution khenna turatana solvent 100 grama solute dissolved hei zat soina anitani chu unit of solubility andita a chu chuan entinan chi hi lata ila chi hi lata ila 20 degree centigrade ta tui hi kan da chuan 20 degree centigrade ta tui kan da nga 100 ml heta hian hei 100 ml lata ila 100 ml a hian 100 ml tui a hian 100 ml kan lata a 100 ml tui a hian 20 degree centigrade ta chi hi 36 gram chia a dissolve the ni chu mass of solute per unit volume of solution ti anita a chu a unit of solubility chu anitani mass of solute per unit volume of solution ti ni hei hi unit volume a 100 gram tui hi kan manga chuanin 36 gram chi atuiral thei chi a abak atuiral thei to lo ni saturated solution a thlen don a wangin chuta chuanin a mass of solute per unit volume of solution ti kha unit of solubility chu anitani adon le kan zirtu chu concentration of solution tinia concentration of solution chu aum je chuan solution atakle taklo seina ani aum je chuan solvent ta khan solute tamdan seina ani de ubermaya a chuanin solvent ta solute exan nge omti e seina anita a entinan he bawk nu thei lo entai la tuna anga chuan bawk nu te taklo te kan tia am je bera chuan tui ri la hian tuia hian bawk nu te particle kha a om tam viau chuan bawk nu te kha atak ani chuti atak viau chuan a concentration a sang tina anita a chu chuan e concentration of solution chu mass percent volume in azon theita a chu mass percent volume a azon the dan chu tuna hian kan zirang concentration of solution hi a chhut dan kan enanga chinhi aumta ni chinhi omta pakhana chuan mass by mass percentage of a solution tini a mass by mass percentage of solution tini a heta hianin 100 mass unit of solution hi solution a mass engzat nge om mass eng tianga tam nge om ti soina anitani pakhat na hi chu so chuanin a formula kan nei chuanin mass by mass percentage of solution formula chu mass of solute kha
mass of solution in kan divide anga chu 100 in kan multiply don ni mass of solute ri zong tam lam kha mass of solution ri zong in atam lamin kan semanga chu 100 in kan multiply ang tina dol le chuan in mass by volume percentage of solution tinia solution 100 grama solution 100 grama solute exact volume nge ti kha 100 in kan multiply lenga chu hi a formula chuan mass of solute by volume of solution anita a chu 100 in kan multiply don ta ni hela hian kan thriat reng tur chu thil pakhat chu volume of solution hi kan chut kan thriat lo chuan volume of solute le volume of solvent kha kan belanga chu chumi atang chuanin volume of solution hi alo chuak thei ta ni concentration solution a concentration kha exact percent nge omti chu dan kan zir dona ta chuanin solution hi a hianin solvent le solute kan ti ta a chu da chuanin exact percent nge omti solvent exact percent nge oma solute exact percent nge ti kha kan chu turin ta a ta chuanin solvent hi a ti loin ta sela solvent hi a ti loin ta sela solute hi b ti loin ta sela ta chuanin mass of solvent chu ma anita a mass of solute chu mb ti anita ni ta chuanin hey mass of solvent mass of solute anita a total mass of solution chu mass of solvent le mass of solute belkhom alo ni ta ni mass of solvent le mass of solute belkhom alo ni ta a chuanin mass of solvent chu ma ania mass of solute chu mb ani ta ni chuanin mass percent of solvent formula chuanin mass of solvent by mass of solution into 100 ani ta ni mass of solvent by mass of solution kha 100 in kan multiply anga chutiang che chuanin mass percent of solute a chuanin solute a chuan hi solute in kan thak le mai nga ti khan hriat pol lo turani ti khan a ol sam em maya chutiang a chuanin hetiang mang hian solute exact percent nge oma solvent exact percent nge ti kha solution a khan kan the thei don ani a chuanin mass percent of a le mass percent of b khan 100 atluk chuan mass percent of a chau kan thia du chuan 100 atangin mass percent of b chu enge kan ti kha solvent kan ti mass percent of a kan thia du chuan 100 atangin mass percent of b kan payanga mass percent of b kan thia du ve thung chuanin 100 atangin mass percent of a kha kan pai ve thung dona chutiang chuanin a chhut dan chu chutiang chuanin kan zirlai bu in min thil ani chutiang chuanin tuna chuanin problem pani kan solve lokang to chu kan zirlai bu khan thowa amaro chu in lo hria thiam lo takin problem pani kan solve lok don ani hei zo na kan nei ani ta ni a solution is prepared by dissolving 10 grams of common salt in 90 grams of water heta hian 90 grams of water a hian 10 grams of common salt hi a dissolve ani 90 grams of water a hian 10 grams of common salt a dissolve a ta chuanin hemi a component pani te water le common salt te exact percent nge kha solution a khan an ti kan chhut don ani a chuanin solvent a a chuanin water ni ta sela solvent a water kan tianga tin solute b a common salt kan nei ta a chuanin
mass of water hi zat ngei 10 gram ani 90 gram ani mass of water chu 90 gram ania chuanin mass of salt chu 10 gram mass of salt chu 10 gram ani thunga na chuanin mass percentage of water kan chhut photang mass percentage of water mass percent of water ani chuanin formula mass of solvent by mass of solution antianga chumi ma chuan mass of solution ta han kan chhut photang mass of solution chu ma plus mb anita chu 90 gram plus 10 gram anita chu 100 gram ani 100 gram anita mass of solution chu ma plus mb ania 90 gram plus 10 gram kanita chumi bel chu 100 gram anita ni mass percent of water chu mass of solvent by mass of solution into 100 anita ngati 100 kan puntir zel kan dichuanin a percent za zela ti kan zon do na wangin 100 in kan multiply angai ani chu taila mass of solvent chu kan nei chu mass of solvent chu water is solvent anita 90 gram 90 gram ania chuanin mass of solution chu heta hian 100 gram kan neia chu heta 100 nen kan multiply ang gram le gram kan kata 100 le 100 kan kata 90 alo chuak ni 90 alo chuak ta chidin chuanin kha solution akhan sugar solution akhan tui chu 90% a tinani 90% oma ta chuanin mass of salt zonglet mass percent of salt kan zon le chuanin 100 atangin mass percent of water kan maina sang kan tikha nichin formula kan ne khanin chudin chuanin 100 atangin 90 kan maina sanga mass percent of salt chu 10 chia amdon tani khadin khanin harlo te in khami solution a khanin solute le solvent exat nge exat percent nge tikha kan chhut the ni ole adot le a cho tur kan nei le chu thil chirang ani le ta ni tuna en le ang hei zo na kan nei ani ta ni a saturated solution is prepared by dissolving 36 gram of common salt in 100 gram of water at 293 Kelvin. Calculate concentration of this solution. Tinia tui 100 gram hian tui 100 gram hian common salt 36 gram hi a dissolved thei chia chuanin saturated solution alo siam ta chu a siam na temperature chu 293 Kelvin hi ni kha solution lo chua ka kha a concentration enge ti hi tuna kan chhut turani ta chuanin mass of salt hilo entaila 36 gram ani mass of water chu 100 gram ani kha chian em turani chuanin mass of water chu hemi he ni adata mass of salt 36 gram hi anita chuanin total mass of solution kan chhut leang total mass of solution chuanin ma le mb kan bel don ani chu ta lo chua ka chu 100 gram plus 36 gram ania 136 gram hi alo chuak ta ni hemi hi mass of solution anita ta chuanin salt hi exact percent nge ti chu tur chuanin mass of salt hi solution in kan divide tanga 100 in kan multiply do le don ni formula kan ne chu mass percent of salt
salt hi engzat percent nge om ti chu tur chuanin mass of solute by mass of solution hi 100 in kan multiply nga he ta kan ni sa chu mass of salt 36 gram 36 gram mania mass of solution chu 136 gram mania to chu 100 in kan multiply ang to chuanin kan han multiply chuan heta hianin gram le gram kan multiply gram le gram kan sela 36 le 100 kan multiply nga 136 in kan chu te kan sem le don ani chuta lo chu ka chu 26.47 ani ta a 26.47 ania ta chuanin 26.47 kha solution a concentration chu ani ta ni chuanin concentration of solution a chuan 26.4 kha solution atak le taklo kan chu dan to a kan thria dan to chuan concentration of solution ania 26.47 mass percent of salt ti in kan chu chuak ta a hemi he a concentration kan soi dan tur chu ani ta ni ole ado ta kan zir tur chu heterogeneous mixture ti ta a ni china khan homogeneous mixture kan soi to a ni china khan homogeneous mixture a chuan thil pan emo item emo in cho pola pakhat anga alo lan thi chuan homogeneous mixture ti ni ta a heterogeneous mixture a ve thung chuan thil pan emo item emo in cho pola ani na anga lo lang in cho pol dana kha in cho pol thatok lo ang chi kha heterogeneous mixture kan ti chu ani ta ni a chuanin heterogeneous mixture a hian suspension le colloidal aumta a colloidal suspension le colloidal aumta a suspension kan di chuanin hi ashil fiana ani ta ni a suspension is heterogeneous mixture in which the particle of one substance is dispersed but not dissolved in the medium of another substance tinia thil pani in cho pol apakhat jok dissolve lowa angai anga alan chuan chu suspension kan ti chu anita ni tuna hi tui kan nei anita ni tui kan nei anita a tuna hi sen anita a lungte sente anita a hei cho pol ta ila ti hianin enge moza chu lo tui ma se ani na ang khan di khan tuya khan lung kha alo la lang ta ni he tiang chi hi heterogeneous mixture kan ti chu ani ta ni heterogeneous mixture ania no chuan he tianga ani na ngai anga lung anga alalan khan suspension kan ti chu ani ta ni no chuanin suspension a hian properties enge mozat a oma pakhat na chuanin suspension chu heterogeneous system ani solid particle te kha liquid ta aum khan solid particle kha liquid ta alo aum chuan atuiral thei talo thina then khat kha atuiral thei talowa khati chi kha anita a heterogeneous system anita phot mai ni suspension kan ti chuan apani da chuanin midlongin entinan hei tila hianin midlongin engchen nge lung engchen nge tui leinoi om ti kha di hian azuk mu thei ta ni engchen nge ta khan rom ti kha mu thei ta vek maya hei ta hianin leinoi hi engemaw chen kha tian in cho pol ma sela tian engemaw chen in cho pol ma sela ti khan nakina atla fi manga engchen nge om ti kha mu le thei don ta ni apathumna chuanin size of solid particles the size of solid particles suspension solid particles the 100 nanometer in 100 nanometer ain alien zokani nanometer chu kan thelo mai theya 1 nanometer hianin 1 by meter khat mun makta duai sang khat meter khat
sei hi maktadoi sang khatin then ta ila chumi mun khatte chu 1 nanometer anita a chutian chuan nanometer za ain hetilaya suspension a part solid particles te hi an lian ani then hemi suspension a hianin particle te hianin light te hi light akal tlang theya ta chuanin light akal tlang theya light kal tlang na lai pokha a hmu the ani tikha a properties pathu palina anita a pangana chuanin solid particles of suspension te hi hemi te hianin thifim ta ila filter paper an kal tlang thelo ni filter paper an tang vekang ti ani le ta a ador le chuanin suspension a component te hi olsam te in filtration mangin thitfim nanin a thitfim the ni tikha properties te suspension properties te anita ni ole ador le chuanin colloidal solution ti kan ni le ta a colloidal solution kan ti chuanin a suspension is a heterogeneous system of two or more substance in which the size of the dispersed particle is greater than the size of the solid particle of a true solution, but smaller than size of the particle of suspension. Tinia suspension aya solid particles te si kami te si amorsu solid particles aya lian si kha anitani entaila hey heterogeneous system ani phota thil pani emo aitama mo in chopola ta chuanin dispersed particle hemi achunga di tui lonita se tui chunga thil loin sem dar kha solid particles alien si amar chu suspension particle aya te si kha anitani so chuanin colloidal solution kan tia chuanin heng hi milk anitani milk hi bong hute kan ting chi kha anita a tin thisen te tin rong te butter te ink kan han ti chi te tin hemi artuya apon var kan han ting chi te jelly te heting chi hi colloidal solution kan ti te ne ta ni he bong hute te thisen te tin rong te butter te ink kan han ti chi pen tui kan han manang chi te tin artui pon var kan han ting chi te jelly te khating chi kha kan riat lar zual te anita ni ta chuanin the colloidal solution hi thil chi ni in asiam anita ni thil chi ni in asiam anita a pakhat chu dispersion medium anita ni dispersion medium tinia hetilai bong hute a hianin tui a omani chu tui tak chu dispersion medium anita a tin he bong hute hianin tui ba ka thil dang chi sang tam tak oma fats te protein te sugar te le engemaw zat a omani chu tui hi dispersion medium ania chuanin fats te dispersed phase anitani khang ho lo omve kha dispersed phase a chuanin heta chuanin fats te protein te sugar te le thil dang lo chopol tu po mai thei khang chi zong kha dispersed phase kan han ti chu anita a chutian chuanin colloidal solution chu thil chini in asiamani dispersion medium le dispersed phase ti kha anita a chuanin colloidal solution hianin properties engemaw zat an ya chu tlem kan sei le lokanga colloidal solution chu heterogeneous system ani phot maya tin translucent ani translucent kan ti chuanin alang tlang theilo ani alang tlang theilowa hei thil apia thil reng alang tlang theilo anita a translucent tinia then dispersed particle hemi fats te protein te sugar te hi atet wangin 1 nanometer ainan te a ma seng an 1 nanometer ainan diana amar chu
100 nanometer ion an te thung ani tin hetilaya lo pol tu hi fats te protein te khang jong kha eng ma mu thei lawa dispersed particle te hi midlongin a mu thei lawa magnifying glass le microscope pang ai poina mu thei hek lawa amaro chu a mu thei dan lo ma chu ultra microscope in a mu thei chau ani aba ka chuan midlong te microscope naran te magnifying glass te khan a mu thei lo ani tin dispersed phase hi dispersion medium te hi heng hianin filter paper an kal tlang thei tuna po thlit film na in thlitai la thlit film tum tai la awa hian alo chu zelang chuan chuanin filter paper in a thlit film thei ve lo ani tin colloid te hi an dan hi an cho pol dan hi a nget em maya chuanin he ta anwaya hianin atla khom ve thei lo dispersed phase ho hi anwaya atla khom ve thei lo wa khatiang ang chi kha hydrophilic antiani water loving tinia tuinen ain cho pol dan hi a nget em maya chutianga tuine na thil in cho pol nget tak te chu water loving tinia then colloidal solution te hian Brownian movement te tyndall effect te electrophoresis te an nei ani heng hianin an ma ni hian khatiang thil chi thum kha an nei thei ani chuanin kan zirlai bua in han enta ula science class 9 science textbook phek za som nga na khan han enta ula definition pathum alo oma kha han soi fiale lok ka du ani zinga kan han thoa kan tukver atangin ni in alo chunta ni lo chunna thlara khan han entaila thil kal neu ti zo achuk zong te chho zong te a phei zong te khatiang khan thil kal neu a om thina chumi khatianga thil kal neu zigzag taipa kal ang chi kha khatianga alo la thil lo lang chuak thi thina kha Brownian motion antia chu a chan bera chuanin khami colloidal solution a thil in cho polakha tikhan a in suwa a in sunek neka kan mu phak lawa khan chuwan chuan khating khanin thil kal neu a phei zong te a chuk zong chho zong te tikhan thil kal neu kha om thina khating ang chi thil kala kha Brownian motion ti ani a tin adol le chuan tyndall effect om tani tyndall effect chu true solution a entinan hei ta hianin solution om tani solution a hian thil eng light in wa chhun tai la khami achu hemi chunga thil om te khanin light kha alo ti dar don ta ta chuanin light kala kha a light kalpa nga a khan atilian nga khating khanin nal takin achunga eng kal tanga kha alo scatter don ta khatinga scatter theihna colloidal solution ina light lo scatter theihna lo ti dar theihna ania kha tyndall effect chu anita tin adol le chuanin kan zirlai bua electrophoresis ti oma electrophoresis kan ti chuanin colloidal solution te hi hemi hi electricin kaltlang tir ta ila hei tak hi electricin kaltlang tir ta ila ta chuanin negative electrode le positive electrode akhanin etilaya dispersed particle ho kha ankal don ani khatinga opposite charge a dispersed particle te negative charge le positive charge hoizonga a heap dan kha electrophoresis tin boka khate kha kan zirlai bua phek za somnga na khan in lo enanga electrophoresis kan ti chuanin colloidal solution te kha electric current ni na kaltlang chuan negatively charged electrode le positively charged electrode dispersed particle te kha anin heap lut thina khating khanin oppositely charged electrode te khan electric field a khanin khating khan an heap thina khating theihna dana kha electrophoresis kan ti chu anitani colloidal system a hianin physical states azir khan thil chi sang om ve theya colloidal types of colloidal hi a physical states dispersed phase le dispersion medium
azir khan thil che sang sang theia kan zirlai bu phek za som nga na khanin a table kha entaila pakhatna chuanin solid kha gas dispersed phase a khan solid mangtaila dispersion medium a gas mangtaila chu tiang chu aerosol antia aerosol anti thinani chu example a chuan a cloud of smoke in air oruaka a khu mei khu lo chho chel ang chi kha anita a tin dispersed phase a solid mangtaila dispersion medium a liquid kan man chuan chu colloidal system a chun sol antiani sol antia chuanin sol chu white of egg artui pon var kan anti si te liquid glue te paint te anitani tin adol le chuanin dispersed phase a solid mangila dispersion medium a solid bawk kan man chuan solid sol antia chu ruby glass te gemstones te anitani tin dispersed phase a liquid mangin dispersion medium a gas kan man chuan aerosol anti bawk thina chu fog kan han ting si te chhum leivak kan han ting si te cloud in the sky van sanga sky omte anitani tin liquid kha dispersed phase a mangin dispersion medium liquid ve kan man chuan emulsion antia chu milk te oil drops in water te water drops in oil te anitani then ador le chuanin liquid kha dispersed phase a mangin solid dispersion medium kan man chuan gel anti ve thunga chu cheese te butter te jelly te boot polish te anita a then dispersed phase a gas kan mana dispersion liquid medium a liquid kan man chuan foam anti ve thunga whipped cream te lemonade froth te anitani then a tawp na chuanin gas kha dispersed phase a kan mana dispersion medium a solid kan man chuan solid foam ania chu puma stone te foam rubber te ti anile tani adol le kan zirtur chu physical change le chemical change ti anita a kan zirlai bu phek number za somruk na khan a omani physical change le chemical change anita a hemi matara hian heat te light te electric te hianin thil chi sang danglamna an thlen thina chu thil chi sang danglamna lo thlen thin chuanin hemi physical change le chemical change hi asiam ta a tin matar le matar lo in interaction ombo khanin danglamna a thlen thina chu tiang si chuanin change alo siam ta a chu change chu thil chi ni in thlir ani a physical change le chemical change ani ole to chuanin physical change le chemical change kha zia tak kan lo senga ta hian physical change rilfiana omta a physical change is one in which the substance undergoing the change but does not lose its identity inia thil pakhat danglam na khan a identity ati danglam lo chuan a identity ani phungkha a loss lo chuan danglam na eng ang point omse a identity ani phung a loss lo chuan chu physical change ani tani entinan hi balloon ani tani hemi balloon ani ta a kanan ham pur chuan la chuan hi alo chuak ta ni nichina balloon tho kha ani anga ta chuanin chu balloon chu lo pur ta ma mi ne khain ang to reng lo ni ma seng he balloon hi hemi atron na hi han ti pop ta ila ani lo pon han phel ta ila balloon a ve khan alo kalanga he balloon bok hi alo chole don ta ni he balloon bok hi alan dan kha apur la nen khan he ang to reng lo wa khating khan danglam na a thleng thina tin heng paper te po hi hei di hian kan tita a paper pangai poni to lo thil lo mai ani ta a ma seng hetian han poddar le taila paper nga ya bok khan ti khan alo le ta ni khatin si kha physical change chu ani ta a ta chuanin physical change hi a characteristics si sang aum ta a example kan zirlai buin min pe ka chuanin evaporation of liquid te evaporation kan rianga tui alo evaporate thina ni khating si te
melting of ice te freezing of water ti te tui alo khal thina khang chi te tin iron le sand te thir le leite chawpchilh te la khating chi kha physical change ani a tin electric te po kan han on ta electric bulb kan han na alo eng ta ni kan han off le a alo thim le ta a khating chi te po kha physical change chu ani ta ni a chuanin physical change hian characteristics pathum aneya chung da chu thil thareng ma in siam lo khata khan a panhina chuanin a color te a shape te a size te physical form kha a tirami kha a in thak dang lam lo tini ta a tin a pathum na chuanin kha a thil thak dang lam tu kha lo om bok ma se thak dang lam tu kha a zo chuan ani na nga ya a let le ti kha ani ta ni tin adon le chuanin chemical change kan ni le ta a silfiana chuan chemical change is one in which the identity of original substance is changed and new substance or substances are formed tini ta ni chemical change chu a identity kha original identity kha a loss ta a chuanin original identity kha a change a substance emo substance khatemo item emo kha thil thar alo siam ta ni ta chuanin entirna chuanin hei te lo min ta a thai te lo min ta a hel khana siam le thei to lo ni a thak dang lam vek a hela siam thei to lo tin cho te po kan chuma cho kan chum kha bu phah ya te bu hu ma te a le thei to lo dang lam hlen na a thleng ta ni tin cho te po kan puma kan pai toya khating si te tin bong hu te po alo chia a bong hu te tha a le thei to lo tin thir te po lo tui eka thir tui ek lo chang thei to lo tin mombati te po kan an chia angai ang khan a shape le size khan a om thei to lo wa khating khan khang chi te kha chemical change chu ani ta ni chemical change hi hianin properties characteristics pathum ani ve boka chunda chu ani na phung pa ngai pakhat na chon ani na phung pa ngai a hlo ta a bo vek ani na pa ngai kha a bo veka panhina chuanin thil ani a properties masa kha abova properties thar alo siamani tena pathumna chuanin chemical reaction hi chemical change chu ani ta bokani chutian chuanin chemical change le physical change chu adang lam em maya tuna hian adang lam na kan lo zir le don ani physical change le chemical change dang lam na lo en le teila pakhat na chuanin physical change chu thil in thak dang lam omma sela a identity ani phung kha adang lam lo ni chemical change a thung chuanin change a oma thil ni phung ama thil thar kha ama thil kha abo veka thil thar alun siam ta a chu substance thar alun siam ta ni tina panhina chuanin physical change chu ani na nga ya ale le thei ama change o ma a angai anga khan ale le theya chemical change chu khating khan a reverse thei to lo ni ani na nga ya ale le thei to lo tin panhina pathumna chuanin physical change chu temporary ani anghet lo takin a omta temporary ani tin chemical change chu permanent ani thunga adang lamna kha anghet thung ta ni palina chuan adang lamna palina chuanin chemical properties te kha ai angai rengina oma engma in thak dang lam omlova amar chu chemical change a chuan substance thar ain siama physical le chemical properties te kha athar alo siama ain thak vek ani tin atopa chuan pangana chuanin physical change te hi achung ril kha engma dang lam omlova engma molecules te kha in rem thar a omlova angai angin omveka amar chu chemical change a chuanin achung ril ber thlengin a bonds te a ke dara atoms le atoms in kara bonding te a ke dara thil thar achunga khan ain siama chudeng chuanin danglam na chinga ani ole kha zum kha
kan zirlai te ni a in lama thei top in chuanga in lo en non le don nia kalome